Awle thlirtu leh ngaithlatute inzavaiin chibei leh vek ule. Tun tumah hianin thil duhawm lo leh huatthlala thinrim thlak em em mai Richard-a thattu maw khami chungchanga thu thar kha kan ngaithla dawn a. Richard Lalhmingliana kum 27 son of Arle Rawmpuia North Vanlaiphai thattu nia puh chu man a ni tawh tiin an sawi a. Police atanga bengvarna chudan danin Richard tlawhtu hi H Lalruatmawia kum 19 chuan Mari West niin tukin dar kua lem ni 45 khan an chena inah police in an man. CCTV footage atanga a lan danin H Lalruatmawia hian intihbuaina pawh awm lovin Richard-a hi chiang takin a tlawh thlu a. Damdawiin panpui a nih hnuin nimin ni 26 thla kha chuan ni 26 chawhma dar 11 leh a chanve ah khan a boral zui ta a ni tih a ni a, hei hi thudawnna in a sawi dan chu a ni ta a ni. Tin, a hria piang kan thin a rim em em mai a, a thian tha leina hnai te phei chu engtiang takin nge rilruna in awm ang maw tih kha Zoram mipui te chuan kan hriatthiampui ngawih ngawih mai a, kan tawrhpui hle mai a. Tichuanin hei tiang hianin. Ahh hei tual that tu a khik sang ka ti reng a ni chi mah a lo kal reng vang a ni chiah hi tiin ahh tual that tu thlalak a kha tikhianin tual that tu chu aw Lalruatmawia kum 19 chuan Mare West tiin a rawn dah a ni eee khai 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 keini kungfu thiam. Ho hi chu ti mai ta ila, kan rilru a fim a maw? An rilru fim a, a tawp khawk ah loh chuan kan che ve mai mai ngai lo a ni. Tichuan kan dawi em em mai a ni. Hei boxer te pawh an ni tho ta, boxer polite tak tak te hi intihbuaina hian tel mai mai duh ngai lo a tawp khawk ah loh chuan. Chuvang chuan hetiang thiam thil nei lo maw? Thluak aia tihrawl ngah ho hi an hlauhawm a, a huai ber chak ber emaw hi an inti thin a, a pawi hle a ni. Tual hial that turah chuan a inngai bik lo vang a, tual thah duhna rilru pawh a pu kher lo vang a, amaherawh chu a dawn tawi luatah a tuar dawn ta a ni ber a. Tichuan chapo leh nunrawng tawk lekin gym a kal te pawh a ni maithei a. Richard-a hi a leinat awm em em mai a, chuvang chuanin a chungah hian hetiang thil hi a thleng ang tih tuman a thian tha te leh in a hnai te pawn ahh kan ring bik an ring bikin ka ring lo va, amaherawh chu hetiang ang thil an thleng thut mai hi a nihna dik takah chuan a thianpa Isaka. Ngei ngei pawh khanin khatiang kha a thleng ang tih kha a ring bik miah lo va, inah te khanin a haw san leh ni khan a lang a kha chu tunlai a tarlan dan phei chuan khatiang kha a ni. Ih chuvang chuanin a thianpa tak phei kha chuanin ih cctv footage kha a awm a ni tih a hre lo hrim hrim a, kha vang khanin a rui emaw tih khanin kha ih eng nge a rui. Chal chang maw khatiang chau velah khanin a ngai mai a, a tlawh lai tak kha a lo hmu lo bawk nen khanin amaherawh chu khatiang ang thil thleng kha a hnuah khan a ni pawn a hre chawp chilh zui ve leh ta mai kha a ni a, engpawh ni sela hetiang ang thil duam lo tak mai a thlen hianin a nihna dik takah chuan a thiante ho te pawh kha tam tak chuanin maw an dem nghal a ni. Eh an tam em em a amaherawh chu tiang khan an han haw san phek phek mai a khatiang ang chi te kha amaherawh chu a khik lai tak khan lo hmu lo amaw ni aw tih theih a ni a cctv a a rawn lan a a rawn viral khanin an hmu ve ta chauh em ni tih te rilru a lo awm a ni ah enge a zu rui mai mai aniang tiin an lo ah enge ngaihsam deuh khanin an lo haw san te pawh a ni maithei a tiang kha engmah kha hriat lem lo va. Eng pawh ni sela tiang hianin tualthattu man a ni tawh hi a lawmawm hle a, chutih rual erawh chuan tlemin han piai ve hlak erawh a chak awm viau a ni. Tlem a han chilh ve hlak erawh kan chak tlangin a rinawm a. Mipa tawh phawt chuanin kan khatiang kha chu ih han englo ve deuh hlak ila aw tih kha chu kan rilru ah chuan a awm vekin a rinawm a, chutiang kawp chuanin kan thin a rim a kan thin a rim hlawm a. Kawng zawh a khatianga enge an kawtah emaw maw khatianga han englo vak te pawh kha tam tak chuanin kan chak viauin a rinawm a, a awm viau a, a chhan chu kum 27 lai mai nu leh pa ten duat tak leh hmangaih taka maw an lo enkawl seilen he pa zurui vang mai mai a khatianga ah. A nunna an han chan ta mai kha a thinrim thlak em em mai a, a chaw bar khat ei tur pawh la pe ngai lo, a sil leh fen ah t-shirt pakhat maw kekawr pakhat pawh la lei sak eih lo, a damlo lai pawha la enkawl eih lo khanin awlsam taka khatianga nunna an han la mai kha ih tuar thiam hi a har em em a, a tu pawh maw ah kan thinrim em em vek mai a hmeichhe awm nem zawk thlengin tiang khanin chuvang chuanin. A hreawm thei ang ber a na thei ang ber hi han tuar ve se tih kha hei enge a chak awm em em mai a ni amaherawh chu nia police kut a awm tawh chuanin han tih vak theih kan nei tawh lo va thinrim in seh ruh tun khanin ih mahni a then chuan mahni in lumah te hun kan lo hmang a khatiang kha a ni engpawh ni sela hetiang thil hi. Midang chungah pawh ni se thleng nawn tawh lo hram se ih nunna hi ho te ah hianin enge a tawp thei a chuvang chuanin tuna mi pawh an sawi tawh ang khanin ih a thi nghal ang tih kha a ring bik kher lo ang amaherawh chu a ring emaw ring lo emaw a rawn chet dan kha a nun rawng hrim hrim a theih tawpin a lu ah khan a rawn khik pawp mai a. Chhuat char chang lutuk mai ah a lu kha a force kha na em em mai a kha kha a tukkhum a vaw chawrh mai a umm chuvang chuanin engemaw chenah an han boral ta mai pawh hi ih a awm ve ngawih ngawih a ni a chhan chu a khik na em a lei char ah khan a invaw na em a kha vang khanin a lu kha a effect na dawn a ni tih kha a chiang em em a ni. Chuvang chuan khatiang em em mai a nun rawng leh tual tha mai pawh pawisa lo maw a gym kal hi a hmang tangkai lo hle in ka hria a mi thenkhat gym kal an tak te chuan taksa hrisel nan te teng khanin an in la fit a ni ngai a ani chuan mi nunna lak nan khanin a hmang ringawt mai ni chuvang chuan gym kal lo ropui ka inang lo thin teh e tilai te kha kan han tarlang ve leh duh a ni. A chhung leh khat leina te tan pawn tawngtaina te pawh hria ila a chhan chu an tuarna dawn em em a ni tih kha a hriat theih a. Enge a chanchin mahni fate chu kan ngaihtuah thei em em mai a, nu leh pa ten enge enge tiang le chu hei ih an rawn haw tlai ringawt pawhin thenkhat te chuanin tikhan kawngka ten an lo kal loh an lo nghak an lo meng ve char char mai a ni tiang khawp khan an ril a ran fate an hmangaih em em a ih an lo haw tlai deuh te pawhin an ngei tha lo a tiang khanin. Tuna Richard-a pawh hi zan khat a rawn haw dawn lo tihna a ni a, zan khat a haw zan khat a haw dawn lo va, chutah tak chuan engtin nge nu leh pa te an lo ngaihtuah ang maw? Chu chu a tuk a ka tih ang chanchin an hre leh mai tur te kha a na dawn hian ka hria a maw chulai chu chuvang chuanin thinlung takin tawngtai pui ila Pathianin thlamuanin awmpui mawlh mawlh rawh se.